A hmasa hi ka channel lo inthen tu te chu vai chung lawm thu ka sawi ta tum chu. Pi Rebecca leh Lawmsangin tunlai gym kal hmeichhia te dress ah khawlaia entira tight tak tak an hak ti mai la tiang vel chungchang kha a lo sawi a, a lo vei em em a hei a tha riau mai lehlam takah chuan chu chu a lo sawi na te ka lo en ho dawn a ni. Nau mu ven pa tih tih pa tuna kuva ka ei a, tunlai ka thil vei pakhat chu gym dress intia mi khawvel changkanna pawn u bek i thing em mai i hre lo chuti ka tih pawh min lo ti rawh u. Gym dress ka sawi dawn ka hmeichhiat pui te bik ah mahni ah kawngah khian kan nupa kan inphur a ka hmu a kan pa chuan ehe a ti tawp mai a ni. A crema juice zawng zawng kha hi a lang vek a ruhkawl thlengin ti deuh tawp mai ang a raw sawi ngai tawh kan thik tur te hi kan tih chhiat a ngai tawh kan hmeichhiat ka hmeichhe puiah te pawh maw kan pa bulah a mawi tih a a sexy tih ni kha en a mawi te chu mawi e mahse a zahawm lo lawm tia khatiang kekawr tight lutuk kha ha tawh suh u a ten in a ten awm. Kei a hmeichhia zawk pawh kha ka hmul thli ding ur ur thei. Hmuh kha nuam ka ti lo, ka hmeichhiat pui ni vangin mipa chuan hmuh nawm pawn lo ti ang. Kan inchei danin a zir miau lo a, ka hmeichhiat pui te ka tan dawn lo cheu tah kha chuan a hat a hat khatiang hat thin chu. Chuan mi pakhat ka ngaihsan deuh a awm, Rosie te Remsangpui exer lah hi ka hmu fuh tawh a. Truck suit nge eng nge khatiang kha a ha mai ang ka screenshot nghe nghe a a thlalak hei ka rawn dah a hetiang hian exer a lak theih loh ami guys in farnu te ah tunlaiah phei chuanin nu nu ho pawh hi in ni tho ka hau dawn chauh ngati nge mipa hmuh ah tight deuh deuh a inhak in pasal te in pasal te hmuh ah chauh ha ro. Exer lakna atan chuan a lo nuam pawh ni maithei, amaherawh chu a lo hmutu tan a zahthlak i tunlai lo pawh lo ti rawh se, khatiang kha ti suh u, nu ho pawh a ni tho, a zahin a zahthlak. Hma kan lak theih dan ber chu kei chu khatianga kan inchhunga pawna ka chhuah dawn hian ka unau te, ka unau mipa te, ka pasal ten min en dik thin, a mawi lo em, i ka mawng a lang tam em, ka crema juice a lang tam em tih te. Min hau mai, mahnia pawh kekawr kap en lo deuh ka lo ha a, khatiang kha a lo lang thei a, aa u khatiang kha suh a zah thlak min ti mai, mipa te pawh in inchhungah in thik tu pe chhara u, in farnu te in nu te ah pawh thawmhnaw ah khatianga inchhung atanga hma kan lak loh chuan engtikah mah mi kha kan va siam tha ngawt thei lo, tute pawn inchhung atangin inzir ang u. Tunlai lo mai ang u, tunlai lo ngam mai ang u.